tun chuma kan sing lai tur chu online electric bill pek dan ani hi ngai tu china electric bill pe tur hian kan boi the em a hun tam tak le tha sum le pai kan seng china sarkar in ol sam na tur min siam sak hi kan mang thiam lo lein ka hriam zo te hian hi ngai tu na sa o sam te ni sia nga tingi kan man lo o zirtina that lo wang ni in kan ria tu chu an siam do ani electric bill customer number le ATM card le internet kan nei apoimo masadon ani hemi en thei te hi chuan in pe thei ti na ani ang tuna lo lut doni na kan power and electricity ang kan luta porta chuan net chak bak lowa net chak bak lo la ya ka soi du chu electric bill pe tur hian in debit card credit card internet bank wallet payment wallet ti vel man theya consumer number kan enter email ID le phone number kan set kan tiang chuan I agree to the term and condition and policy